Friend Zone Chapter 1 Eureka ziah. Chibai le, Lalnunsangi ka ni a, tunah hian Aizawl Vaivakawn vengah ka nu nen kan khawsa mek a ni. Chhungkaw hung tak kan ni lova, unau pianpui neih loh hrehawm tawh nak laiin ka pain min boral san leh a. Ka nun ruak luah khat thin tu ka thiante pahnih hi awm lo se chuan ka khawvel chu hrem hmun nen a danglamna a awm lo mai thei a ni. Fit nga leh inchi thum ka ni a, hmeichhe hleitling tih a sawi tur ka ni lem lo. Amaherawh chu mahni aia tawi leh te zawk te ka hmuh chuan ka hawi sang ve vah zel. Vunah hian ka nu ka chhun a. Ba ek ngaw an tih ang chi hi ka ni a, nalh teh lua chu a ni lo nain mi zingah ka lang sa thin bik hle. Hmeichhe harh vang tak leh nuih duh em em mai ka ni a, mahse mak in ti mai thei. Hmeichhia ka kawm ngai miah lo. Tute pawh hian thawnthu kan nei vek a. A then ngaihnawm leh ṭahna te, a then erawh chhiar lova tham ral ta mai mai te kan awm nawk ang. Ṭangkaina a nei dawn em ka hre lo. Mahse ka hringnun thawnthu hi chhiar lova tham ral mai mai atan chuan ka phal ve hauh lo. Chuvang chuan ka nuna favang hun hlimawm tak te leh fur khawchhiat lai ang maia mittui tam lai hun leh kum te, thlasik boruak ang maia ka mizia lo vawh tak em em chhan te leh ni leh thla ten mal tak chunga an enna an thulh ngai lo ang maia lungawina leh tumruhna ka neih chhoh tak dan chanchin tlem azawng ziah ve ka duh a. Nakinah chuan ka hneh ta tiin he lehkhabu ka chanchin inziahna hi ka la nuihpui ngei ang. MC kawtah dingin ka mi hmuh tur chu ka hmuh mai lo avangin Vidan number min pek chu ka call ta ngawt a, hmeichhe aw no nalh em em hian min lo chhangin a awmna lai ka zawt nghal a, kawr fual sen nawi ha em, i sam hmawr a kawi bawk a, A aw nalh tak chuan a rawn ti dam thlap mai. Aw, min hmu em ni? tiin ka hawi kual ruai a, phone hmang an awm bawk si lo. Lalruatdikan dawt min hrilh leh tawh anih ka ring rum rum. Aw, hmu e. Inher la, i hmazawn building a chung zawk restaurant ah khan ka awm. Ka biak mekin a rawn tih chuan rang takin ka inher nghal a, ka hmazawna building chhawng zawk tukverh bulah hmeichhe pakhat a thlalak ka hmuh fo tawh chu ka hmu nghal zat. Nui van varin ka ban ka hui khum zauh a, kawngkanin building chung lamah chuan ka chho ve ta a, restaurant changkang tak a ni. Mahse customer an awm mang lo. Ka mi hmuh tur chu lo ding chhuakin min lo nuih sang a, hmeltha viau mahse Nuthlawi nih vek loh pawhin nula senior a ni tal ang. A hma ka thut rual chuan ka phone a rawn ri nghal a, Ninawm, hna ka thawh laiin min call buai lo tura ka tih ngun nen. Chhang duh lovin ka off ta hmak a, a rawn call nawn leh dawn tih ka hriat avangin ka switch off hmiah. Vida chuan min hmuh a duh tawh miah lo em ni? Ka bag a phone ka dah that lai chuan a rawn ti hlawl a. A hminga koh mai ka tum a, ka theihnghilh leh tawh. Ka hne tlat. He David Lalruatdik avang hian hmeichhia engzat nge ka hmuh tawh? Inthlahna thu ka sawisak a ngai ziah leh nghal. Tuna ka hma thu mek pawh hi a nail art bawn lutuk leh a clutch changkang tak atang ringawt pawh hian a hausa dawn tih a hriat. A sum a duh vang chu a be tha a ni leh dawn sa. Hmeichhe thinlung hi enga tinge hne awl em em le? Pawisawi ngai lo, thu ro ang maiin a lo inlan leh tawh a ni hrim hrim. Thianu, min hmu duh tawh miah lo tak tak em ni? Rilru nat hmel tak hian min zawt nawn leh a, Aw, aa, ih maw? I duh ve tak tak em ni? A va mak tak, ka sawi tum loh zawk ka sawi daih. Midang ang a ni miah lo. A ruh lang rawt a hrilh ka hreh ru deuh tlat mawle. Ka pasalin min boral san atang khan mipa dang ka kawp ngai lo. Mahse Vita ka tawng a, Ka khawvel chhe mek min tundin sak leh sin. Mittui parawl pam hian a ti a, a kut a hum ruh hle bawk. A va pawi ve, ka tawrhpui lutuk che. I e, thiani, thudik ka hrilh tlang law law ang che. Vida hi college kal lai chawl a ni a, fapa mal a ni bawk nen. A rilru la puitling lo lutuk ka ti ta thlawr mai. Ka peh hel zel chuan duh aiin ka awm rei dawn tlat. College kal lai chauh maw? Ka bulah chuan police angin a insawi asin, mak tih hmel tak hian a ti a. A thawng ve hle a niang. Dawhkana tui inchhawp chu a in nghal khawlh khawlh mai. Police nih te chu a hlat lutuk, a aim in life pawh a ni lo. Ka thianpa mak ka ti chhe leh ta. A pawi lo, a phu tawk chiah. Engah nge dawt hmanga hmeichhia lo bum thluk leh reng ni? Vawikhat tal hmuh leh ka duh, ka ti tak tak. Vawikhat chiah hun min pe leh hram rawh se. Ngen ngawl taka tiin ka kut a rawn vuan a. Enteh thiannu, ka thianpa hi mipa lak tlak loh tak a ni. I rilru a tih nat avangin a aiawhin ngaihdam ka dil e. Vawikhat hmah hmu tawh lo la tha zawk. A tel lova i hlim theih zia lantir nan mitpa dang kawp daih rawh. He mi lak tlak loh pa hian a phu thlawt lo che. Theihtawp ka chhuah ve a, a thawk lovang tih ka hlau ru hle. Kan lalruat dika mai mai chu ka hmuh hunah a chak lo khawp ang. Awle, ka hrethiam e, hei hi lo hrilh rawh. A inchhir hunah ka hnenah a lo kir leh thei a ni tih hi. Rinawm takin ka lo nghak reng ang. Ka fapa pawhin a pa ang chein a en thei ang tih hi lo hrilh ngei ngei rawh aw. Ṭah chhuak insum chung hian a ti zawi sap a, a khabe a khur dar dar mai. Ka kut la sawnin a chhipah chuan ka nghat a, ka tiam a che, ka lo hrilh ngei ngei ang. Lo in enkawl ṭha rawh aw. I fapa tan nu tha tak lo ni zel ang che, tiin ka nuih var var a, engmah a sawi leh tawh lo. Dawhkana napkin inchhawp chu la in a tap khur zawih zawih mai. Ka tih ngaihna hre lo chuan ka kuah ta ringawt a, engkim a tha leh vek mai ang tiin ka chhuahsan ta ringawt. Ka scooty tinungin chak takin in lam ka pan nghal a, Soju min chah avangin Zarkawt Mart ah ka lut kawi leh rih a, pahnih chauh an lo nei avangin Isabella pahnih ka la tel ringawt. Ka thil lei chu scooty hnuaiah dah tha in ka tlan chhuak leh ta a, in ka thlen chuan ka nu a lo haw lo leh tawh aniang. Kawngka lo la inkalh thap mai. Inchhung ka luh rual chuan ka thil lei chu ka room ah ka dah tha nghal a, inthlak nghal sawk sawk in soju chu ka thiante rawn thlen hma in bur chanve ka lo khiat hman hmawh a, mut ti chhuak tawk lek in ka in bawk nen ka thiante lo thlen hun nghak in khum ah chuan ka mu zal rih a, ka mal a rawn zat mer mer avangin ka in let thawk a. Men a harsa bawk si. Meng lem lovin ka muhil zui leh a. Rei lo te ah zawi te hian ka hnute rawn khawih tu an awm leh ta. Hmela, khawih hlek suh. Vida aw ka hriat rual chuan ka harh kawk mai. Ka pawh ka an hma hauhin ka khum bula kan principal lo ding ve reng chu a rawn khawih nghal a. Thil awmzia engmah ka hre lo. Engtin nge ka room ah kan principal a lo awm theih? Chu ai mak leh chu ka nun thil thleng engmah hre hawt lovin hmun phiahin Vita a rawn vaw ve vak vak mai. Duh tawk ru, ka au tial ruai mai. An la duh tawk duh chuang lo. Khum atang chuan tho chhuak vatin luhai chung chuan ka nu chu ka lo dang ve a, Vita a tawk tawh ka ti ta vak mai. Thinrim tak hian thawk a la hrawk a, I la hre khawp ang ti leh hramin room atang chuan a chhuak zui nghal a. Ka nu chuan kan principal chu bawihsawm nghalin a hnar thi hnawihna tur lapua te min lak tir a. Nu, ka ti hman trawk. Nunsang, Lalruatdika kha ko la, i paruat te hi ngaihdam rawn dil rawh se. Kan principal mit ko thi nuaih mai. Rufai pah chuanin ka nun a ti vin hlar mai. Nu Mapui, kha pa khan Sangi bulah khan Ngaihdam dil zawk rawh se. Room pawn lam atangin Vitan a rawn ti pung pung a, ni e, a sawi dik ve reng. Ka phalna la hmasa miah lovin a rawn lut ve tawp a, ka mut hlan khan min lo dap a ni reng lo maw le. Ruat dik, ai upa te zahna i va tla cham ve. Kan inchhunga i khawsak dan hi i nu leh pa te benga thlen chuan A pawi dawn a ni aw, ka nu chuan thinrim takin a ti leh pang pang mai. Kan principal chet dan kha internet ah ka theh darh hmain i fanu bulah khan ngaihdam dil rawh se a la ti chher chher mai. Ka thianpa hi a dik zawk ang. Heti taka a tan nat ngam chuan thu dik a hre chiang hle a ni ta ve ang. Mapui, a hun lovah ka lo kal a nih dawn hi. Bawihi, min ngaidam ang che aw. I nun a kai tho zo lo che a, kaih thawh che ka rawn tum mai a nia, Principal in a tih rual chuan room kawngka a rawn hawng rawk a, kaih thawh tum si ah chuan i kut kha a va hlei ve, thinrim tak hian Vidan a rawn ti leh hrawk a. A khawih leh ka hlauh avangin a kut ka lo man beh sak nghal a. Vala, i hmu sual mai mai a ni. Mapui, in nufa hian min ngaidam teh u. Ni dangah ka rawn leng leh zawk dawn a nia, Principal chuan mit meng khup duhin a ti a, min chhuahsan ta daih. Ka nun um zui a tum chu ka lo dang ve bawk na a, min nam sawn rang kher mai. Eng tik atang nge kan Principal nen hian an lo innel tak em em le? E, ni tak, LDC hna a hmuhna chhan kha an lo inhmelhriat vang a ni tak ang. Ni lo se computer thiam lo tan a hna hmuh ang hi a hmuh ve ngawt theih loh. Tukverh hawng ziah rawh ka tih che kha, Vitan a ti bul hmuk mai. Ka khum bula tukverh chu a hawng nghal a, a room tukverh pawh a lo inhawng fel diam tawh. Kan in hi a insi lek lek a, tukverh hawnga pen phei mai theiin kan room phei chu a awm leh nghal a. Ka thil in vang khan tukverh hawn lam reng reng ka lo hre chang tawh lo. Khawi maw, i inhliam ve em? Ngaihtuah tak chuan ti ve in a khabe kuai dakin a hmel ka en chiang a, en pawh ka en rei ngam lo. Khawvela mipa hmel tha ber hmaah hi chuan zam chhiat a awl ve duh bawk em a ni. I thianpa hian insualna avanga hliam ka neih i hre tawh em? Ka dara a kut nghatin a rawn kun hniam a. Oi oi oi, i nei ngun lutuk. Betadine, lapua leh bandage pawh nangmah vangin lei ka ngai ngun lutuk. A hmel pawh en ngam lova ka tih chuan ka chalah na lo te in a rawn tauh a. Nunhlui a nih kha a ti thawp sup mai. Ka lungphu rangin ka tiril a khur leh cher cher tawh. Mu dun mah ula ka sawi miah lo ang mawle. Hnung lam atangin Zodinan a rawn ti a. Kan bulah rawn kal hnaiin a lalipop hmuam pawng zawng zawng nen ngeiawm tak hian min rawn nuih leh a. Zorual, nghala i hur lutuk tiin a ngalah ka chhir sak zet a. I ngaihtuah dam mai mai a nih kha. Hmeichhe rilru hi chu nui kur kur chunga tiin a ngal ka chhirna chu a tuai vut vut mai. I work out hmasa em ni? I va rei ve Vitan lo ti ve in room kawngka a va kalh tha nghal a. Yes bro, i gym crush khan a zawng ru deuh che a ni aw. I number ka pe tep a ni. Val la ka nge nge, i vawih pawhin zun a nei an tih kha. Zodinan a kekawr ipte atangin lollipop rawn phawrh chhuak phah chuan a ti leh a. Lo chhuhsak nghalin tukverhah chuan a kawr ka paih nghal zauh. Vawiin zah nge tukverhah thil paih tawh lo tura ka tih che? Ka benga rawn pawt phah hian Vitan a ti chang fak mai. Ka paih thang lutuk a, ngaiah ka neih hman tawh. Lalruat dik, ngaihzawng nei tawh suh ang che. I sul hnua pawr thei si, mi mittui ti tla hnem tawh lutuk. Ka thil tihsual thup nan kan ti ve leh a, a thawk vak lo. Rawn kun hniamin min hnim leh dun dun a, No inzat ngei in a ti zawm zat. Zodina melh nghalin, Zorual, i lollipop hi zu rim an am a nih hi. Ka ti ta dek. Ka hmuam lai chu rang taka rawn phawrhin a hmuam nghal a nih chu. Strawberry rim a nam chak chak alawm. Cherry i lo ei hmasa a ni lo maw? A rei mai inchawh pawlh tlat ngeiawm taka min nuih chung hian a la ti zui a. Min chhan ve dawn emaw tih nak laiin Vita lam atang leh daih chu ka lawm lo hle. An thil min chah chu phawrh chhuakin next ah chuan lei ve tawh ang che u. Hmeichhia ber hi min lei tir ziah a, zu ka heh hmel bik lutuk. Lungawi lo tak chuan ka ti nuah nuah a, I dawsa sang ber alawm. Zodinan ka biang a piai cheuhin a lo ti leh tawh. Ka lo in lawk loh chuan in an phal ve ngai tawp si lo va, ka dawt san leh san lo pawh an hre tawp nang. Khua thim tawh tho. In chungah chho ang u. Dispo kha la awm em? Vitan a tih chuan ka lu ka lo bu nghat a. Tukverh atang chuan a room ah zuang lutin pher dup nen inchung lam kan pan chho leh ta a. An sintex phena ka dispo thuh ruk chu ban nghalin pher dup chungah chuan kan thu khawm a. Zodinan soju chu a hawng a, a thli karh karh mai. Rin ang ngeiin Min thlit kep leh miah lo. A pawi lo, inah inban ka la nei tho. Games khel chungin an titi ka lo ngaithla mai mai a, nuthlawi a ni tih hria ila chuan ka be miah lo vang mawle. A fapa lah kha ka chhang chiah rual vel a nia. Bro, buy one get one free chu hlawk viau mahse a tangkai rei lo. Vidan cigarette zu khu hluah hluah phah chuan a ti a. A vuai tawh em? E, vuai lo vang. Virgin again a ei leng a, a tight tha leh thlap ang ka ring. Zodin an bur dang hawn pah chuanin a ti ve leh a. I ninawm lutuk. A dam lai hi sawi ve ziah suh. Nupui atanin neih loh tur chu khawih chhiat tum phet lo bawk ula. Phone kheuh neuh neuh chung chuan ka khak ve a, ka chalah rawn pen leh zeuhin zun thlit sak rual lek ila nih kha, mipa ti ti na lo inrawlh ve suh. Min la ti let er leh nghal. First semester atanga back paper nei nghalin Min han chal delh ve khanglang chu nia, chhut fawk chak awm thin. Lalrua dik in nih kha ka ring reng a ni. Zu in ka phal lo ka ti a ni lawm ni? Nudintein chhuat nawhna nen min rawn hlap zawt zawt mai. Zu a nih loh hi baby alcohol chauh alawm Vitan min tlan chhiatpui chungin a ti pah mawlh mawlh a. Zodina a hnung bera rawn tlan bawk sia, na tuar nasa ber dawn a nih hi. Vita room bulah Pazaian bucket nen min lo hmuak leh tawh. Hui ham! Ka va ning tak. In ve lo chungin ka tuar leh dawn a nih hi. E, ni tak tlem te ka in hmasa tak e. Min man ngun tawh bawk a, sawi ngaiah an ruat hran lo. Ngawi rengin bucket a tui tling pamah chuan ka lu ka hnim lut leh a, ka hnungah ka thianten an rawn ti ve leh bawk. Towel min pe duh ngai bawk si lo. Vawt ti chung chungin a fan on sa bulah chuan inhrilh chawp ngai miah lovin kan thu leh thap mai. Spot thlak tur ka tih ka tih kha a ngai bawk kan ti leh thin a, Zodina'n khur hlawk hlawk chung hian a ti bui bui a, Vida nen engtin mah kan chhang lo. Kan inchung a nih leh tawp loh chuan khawiah mah ka kal peih lo, Vida pawh hi a nih ve tho ka ring. A vawt tawh em? Ka kut rawn hum phahin Vida chuan a ti zawi leh sup a, a kut ka vawn theihna tur a nih dawn phawt chuan Frozen-ah min khung mah se pawi ka ti miah lo. Vawt lutuk a dang ka beisei avangin ka ti ve hmiah. Beisei ang ngeiin a awmah min kuah bei hlu hlu a, Zodina'n ei loh hmel tak hian min lo melh a, lei chhuah khumin inti thei takin lehlam ka hawisan hmak. Vawi khat mah in tawh suang che u. Naupang chhia pawhin ni tawh lo. In zir lai chiah ngaihsawk tawh ang che u. Sangi, hre reng rawh. Hmeichhe zu in ka ngaina lo ka tih tawh kha. In hru hul ula haw vang vang rawh u. Nudintein towel min rawn pe pah hian a ti hlak hlak a. Zodina nen kan inchuh leh tawh. Vida chuan check hlukin Nau awm ka peih lo nia ti chungin towel chu min chhuhsak a, a duh thal a min hruk hnuah Zodina a pe leh chauh. Ka pum rawn ri ruih ruih chu thup tum sa teh mai la, ka thiante pahnih hian min hre chiang tawh lutuk tlat. Nu, chaw la awm em? Vitan a ti nghal a, Zodina a lo insawi ril ṭam leh ringawt tawh. Chaw aiah zu inthlang zawk a ni lawm ni? Nudintein a ti leh hmak mai. Min ngaihsak duh lo der leh vel a. Sangkawi hi chuan a in ve hleinem, Zodin an tih rual chuan ka lo irh uk mai. Rang lutukin ka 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 hup nghal a, ka thil inrim a la nam chum chum tho in ka hria. Kha maw, in ve lo pawhin zu rim a nam vek tawh kha. In tawh reng reng suh u, thawm nei miah loin va ei rawh u. Mi pawh melh tha peih lo chuan a ti leh a, nakina ka lawina tur a ni si a, ka mak ka ti che reng chu hrehawm ka ti rilru takzet. An mo ka nih hunah chuan fel deuhin ka awm tawh ang mawle. Thawm neih ka hlauh ve teh reng nen an cooker ka la thlauh zui a, Vidan min rawn chhar sak vatin cooker hi kut mawmin in khawih leh tawh a ni maw? Vawn ngheh har thei lutuk min chhan nan a ti hlauh. Zodina nuih a lo za leh tawh viau mai. Lalruat dik ngawi mai mai rawh, i rawih lutuk vang a nih kha. Nudintein sitting room atangin a rawn ti leh lang lang mai. Mo thar hlimah te chuan an che sual fo alawm, Sangkawi, hrehawm ti duh reng reng suh, all is well, Zodina lah chuan a la ti deuh deuh a, inthup tum ve nen mi hi a chhaih teh fo mai a, Nudin Teite beng a thleng palh ang tih hi a hlauhawm thin. Inthlahrung tak chunga chaw kan ei lai chuan doorbell a rawn ri ral ral a. Pazaian hawn sak vakin thaw hlawp hlawp chungin ka nu rawn tlan lut a, ka chaw bar lai pawh ka ngaihtuah thei tawh lo. Eng thil nge thleng hriat tumin pawnah ka chhuak nghal a, kawngpuiah ka pahrawn nikum lawka ka nun a then tak tuboh nena lo ding ka hmuh rual chuan lungphu a rawn rang leh tawh. Nunhlui ngaihtuah chhuakin hlauhna chuan min tuam leh hlup hlup a, kal ngaihna hre lovin ka pahrawn ngawt chu ka melh ta reng a. Tikhan chapter one chu kan lo zo leh ta a, chapter chu min lo ngaihchan sak leh dawn nia.